Ole katsanila ka lo lom le feka cheu tunjuma chuan movie hmunom tak mai Scarecrows ti chu kan thlir ho vele thung don ani a movie in tan na chuan vaimim hun zau tak mai hi lo langin lo nei tu chuan Scarecrow chu huan lai taka phun turin alo nuk phei shut shuta lei chu han lai khuarin Scarecrow chu a phun va nuwa in lama akal san le mai takina chuan Scarecrow po an omwang wang nu chuan milem khai kan mai alo ni ho lo a chunga chuan mihring lo om chu ni in arun har chua chuan aw chuan tum vata ma se aka chu charbe ang mai ri reng a chuak thei ho lo sin dot le a chuan thian ho chu motor lo tlan vuk main kholun lo ve tak pakhata an om mek lai chuan gas station token an ding khomuang ria nula te pahni devon le este chu car atanga chuakin zum tur chuan an liam ve ngala car chunga chuan mi pa te pahni omin ili chuan nula te an enwang nuwa es chu adu tak zet thuaron soi a thian pa farpsi high school a po athak pol kan ti tur ang ni om tak chu ili thu soyawang chuan alo lom te vak lo a chan chu ili chon mei che tam tak mangai zeu theina chance mei che pakhat wanga abo pel cheu to wanga ni ili in sungbun pe ka tum aron mu tir le lek phei chuan alo tot ve up ringot mai nula te po chu lo ti ru ve serin an thian hoa in la boss ve tak devon chun s chu ili chen mak turin alo ti ve piap mai chu baka college zirlai chu rin tla kan ni lo thua shil tel bok lelama mi pa te pahni po an thula in mulei thei lovin ma se anin nial bab lai chu motor ma athil engemomak tak lo tla chuan e top ngal chot enge lo tla chu ni te reng ti hriat tuma an han en chian nak chuan mihring kut sung pui chu lo ni rengin makan ti hle engtia lo tla thei nge ti hriat tumin van lam te chu an han en thul ma se chau ak thok bak chu mu dang an nei lo an thil mu chu thil pa ngai ani lo ti hre thiamin ili zok chuan police phone mai ta chu an tuma ma se farpsi ero chon lo khap dai fatin an weekend hun hlim om tak chu kudzung pui wanga ti chiat chu alo phal thak lo nakina chuan nula te po an thuruk te an soi zo nu chuan an ron let ve ta a motor an ron thlen ma a kudzung pui chu da bo vat tumin farpsi chuan motor hnunga hon nuwa wiper chuan han vai kian mai an tuma ma se ti sen de chu tuai pher vel mai in an thil mu chuan ti luak teu hle te chuan farpsi chuan nula te chu lo be boy ri tura ili ti in chumi chunga kudzung pui da bo vat an tumle ili in alo biak boy lai chuan kudzung pui chu motor hnuaya chir lut thuain dar thalanga thi sen kai po chu ashure ngal sok atna achin fel nu chuan nula te po chuan ron pan hna in devon chuan a bung ruwa te chu alo phor meka a phor pa a an kun hniam lai vel chuan ili chuan a mung bor vel chu alo en du hle devon po chuan ili in a mel tai ti chu hre thiamin ngam sar chuan an chai let ve ta sak ma se anin chai ve lai chu an thian te ron lang ve chuan a ti top sui ngala an han in pei fel nu chuan an weekend sin kong chu tran ta chia in an tumram chu an pan ta zel Miller's Trail ti in zian na chu thlengin kaltlang phallo ti chu in siak ma se an kal lui ta zela devon chu kol shong ve tak ti taka ma shwai zelin vaimim mun zau tak mai hi an va thleng tanol mai Scarecrow mak tak lo om chu mubokin chawak te chuan an lo hlau lo hle bok nakin dewa chuan mi pakhat hi vaimim mun kar lo thon mel taka lo tlan lopin puina dil te chuan an aw loma ti chuan mai tom na chu hlip thla in a hmui vel chu lo thi nguai mai a hmui an lo thui pin sak ni in
au chua lui wanga lo thi ngoi alo ni ma se puina aya lo nei tu pa fai fu kral ral thom chu shele tatlat atlan chiat ma hawin lo nei tu pa chuan ron man le ta nge ya thian ho lampo lo lang le in atopa an kaltum na nge mai Blue Lagoon tia ming an lo vua tui lo pol phut mai chuan thleng ta a an thlen rual chuan farpsi chuan a thom hno de chu hlip fighter fekin adama sut nen chuan tuya an tlan lut nga la nula te po chu in phel ve ngalin tuilama an lut ve bok a thian te an lu tak veka wang chuan i li po in phel ve ngalin ma se a thian pa ang chuan a nei zong ne na lut ve lem lo ti chuan hlim taka tuya te chuan han cheng barin ma se an hmalama enge an ton don ti reng an shelo anin fo wang nu chuan ili le este chu akam vela thudunin ili chuan chungbun kha apeta a farpsi le devon te po chuan lo som ve thuain nisa ading pa chuan an taksa le thom na hu te chu arau hun an lo ngak ve mek bok an han thut ho le deuh nu chuan in la boss ti taka devon chuan mi pa te chu tui omna kianga motor lak lu dan song turin aron ti te hlol chu baka kealet le ape to lo thua soi zui hlak bok mi pa te an kal hnu deuh lok chuan es chuan thoma shetatlat ma se devon chu angai lo sam hle in engma ani lo thua lo shila a thian nu pon angai thutak lo awang chuan es pon ngai an ti thachop ve le mai mi pa te po gas station omna lam kong bo dewin kong shezok ni in chua an han in hnial le deuh bap nuwa gas station chu an wathleng le thei ta sham an wathlen rual chuan an kar chu lo bo dain an ham hai hle an kar bo ta bok nen farpsi chu thin rim taka au khok tarum rumin nula te po chuan a au thom chu an lo she thei hiala chu vele an ngai chu thabik chia lovin boina an tok ta ni nge ya an ngai bok chin chang hriat tuma devon chu outlet ve ngalin ma se thom dang an hriat le chuan lawin an hmun atang tlan chengal fanga lelama kar zong deuh pa a mi pa te po lo fak ve in kar bo chana de chuan an hanin mo pule nak nuwa anin beita chiam mai kutum an han in mu fang lai chuan nula te po lo thleng ve che in devon chuan mi pa te che dan chu atla ka ti tak zet anin swal chu top vat turati in kar bo ti sheve heklo kar ti nung ngal vat tur te chuan ativin ta piep mai ti ngai na vak she to bik lo chuan ili chuan kim ki set hian kar bo thuaron soita a chu baka athu soi chuan nula te alo chong hle ti a hriat chuan lo lung phang ri lo phot turati in an va na lama an chawin an tui hala an ril tram to bok nen chuwang chuan kong an zon vat angai thuaron soi bok chuti an soi ho nak lai chuan es chuan lo nei tu an pia dewa lo ding reng chu awa mutan nol mai a thian da chu shilve ngalin puina an don thei tak mial an rena wang chuan lo nei tu pa omna chu an vapan pheile a ma se a omna nia an hriat an vathlen chuan lo nei tu pa chu lo bo le dai to ti chuan din khomuan mai chu la tumbik lovin thirlen le lama vai mi mun zau tak omna lam chu an pan le ta zel midang zong an lu hnu chuan farpsi ero ala ding tlat Paul rukan ni laya thir hriam taka amar burati na to awang chuan alo hlau deu adoi falbek awang chuan a thian te chuan lo chei deuin farpsi chuan toma an han da le dewa ti chuan thirlen hriam takara chuan lut ve in a hlawang nge chuan amar bul bok chu an sole ta chora chepo a chering te nula te chuan marbul so na zia hre thiam ve heklo lo nui zat hle in ili po chuan a thian pa chu thirlen atanga va pot son vat ma se thirlen hriam taka chuan alo in atman chu ni in a ke chu a hliam na saman hle a ili po na thian pa hliam alo mu ve chuan a kor hlip vatin arem dan chuan an tom sak ve nok
a hliam chu en kolvat ngai ani awangin ili chuan na viau ma se a thian pa chu kwa in hmalaman pan pui zela vaimim kara chuan lu pui zelin Scarecrow lo in tuna thing ngen tirin an han chaw le ria chumi hnuwa puina an zon vat tangai ti hriain ili chuan in omna lam kha zon vat an tuma devon po chuan zoi lo tum ve bok espo chuan devon in a bialpa ili chua I mai ta deuh ti chu lo hre thiam ve karin ma se a bialpa chu arin wangin engma a soilem lo an din hmunin a zir lo bok nen anam nul mai ri ili te po chu an kal fe hnuwa in omna po chu an va mu thei ta a ili chuan puina an don thei be sein orol te chu an chua chiama amai ro chu devon chuan ruam man da danga lo nei kar ili chu ron hnim hnai vel hle in atir chuan ili chuan lo du chia lo ma se devon chu lo zeima ma lelama po farpsi chuan a ke chu na lo ti ve to hle in anate lo zia theinan rui chem theina thil pek ni lai chu aron phora es chu lo pui tura ti bokin es po chuan lo pui ve mai ili te lampo lo lang le in ili chuan fai fuk thoma hriat ta ka wang chuan devon chu top turin a hrilvat fai fuk omna lam nia a hriat an hoi chuan lo nei tu kha sir lama tanga lo lang thutin ili chu aron tuklet top mai ili poni kho shelovin om ngal chu vele devon po chuan tlan chiat tum ngalin ma se ani po aron tuk thu vele ataksa chu in te lampana hnuk son ngalin ili ero a hnut chia thung sin dot le a chuan es chuan farpsia thil chu lo su khuve larin azuk pa chuan an chunga Scarecrow chu maktaria wina sheta a ma se aril ru chu farpsi chuan lo la peng thuain a eka chua thule es chu pui turin ron ti te thut ma se es chuan lo du lo hle chuta farpsi chuan chutlai hmuna ek mai nge ek na hmun tura min hruai I du zok tin ron shilta a du thlan tur dang hreto hek lo es chuan a hruai ta nge a chuti mek lain lo nei tu pa po chuan devon chu in telama lo pulut vu main chera an phuar beta abul loka chuan atir lama lo tlan chuak po kha alo om ve nge ani amit chu lo meng kiau main a hmui chu alo thui pin saklat bok devon po chu ron harve ta hlolin a om dan le hun ton me kan hmu chuan hlau kher mai lo nei tu pa chu chua tur te chuan an ngen loma ma se chua chu alo tum lo bur lo nei tu pa chuan a kong shen hlipin a chet son lo nan honga chuan a phuar bet tatlat lo nei tu pa che dan chu devon chuan hlau to hle in puina dil te chuan an au chuak loma ma se lo nei tu pa chuan ami man te ati thinang bokin a hmui chu a thui pin sak ve ta mia mai devon po at home zoi ta sot le devon po chuan a thei angalu lula chua ve changin lo nei tu pa chu ati thin rim ta a maya chuan ron nek chor main devon po amu hil ngal siai mai chumi hnuwa lo nei tu pa chuan tlan chuak ta kha lakangin Scarecrow siam nana mana tum le ta a pon nam lo langin zana lo ni der to maya farpsi po chu alola eve char a ek rei bon turu lo tu ka wang chuan es chuan Scarecrow omna lama lo wanga mai chu atum ta a avathen chuan Scarecrow te chu han khoi velin ta chuan bu pol atanga siam ani hau lo ti chu a hret atlat aka chungan en chuan lo lung nuai to main chu takara Scarecrow chu na ron del zui chu vele es chu treta chiamin athom no a lung lo fak te chu ten le rap chung chuan an ti fai ngal mopa lelama farpsi po chu ezo ve don ta in ui zeta ek lai chuan fai fuk thoma shave tatlat ma se ngai that lo na em nei lo chuan a hna chu a chun zom mela espot chuan alo lang hak ve keu nakina chuan devon po chu ron har le ta in
a har rual chuan lo nei tu in ili aron pulut fu ti chu a ngala chuta ili chu chera han ngat deuh chorin zeng anga theina damdoi chuan chewatum ngal boka chutia ili lo thon oma a ti an mu chuan devon chu a hmuyan thuina hrui chat thok khoparon awin ili chu harvat turin ron aw mase a thorim na ero athon mai ani chutia ili har thei mai lo awang chuan lo nei tu pa chu han ti thin rem luin lo nei tu chuan devon zok chu aron cheu ta sia mai devon po che thei lovin om ngal a chiu nu chuan lo nei tu chuan abuar mai kor chu la in devon chu aron vua sakta a sin tot lea chuan es chu ama chawa a om lain tu emo hian a ka aron hup sak thut mai alo hup tu pa chuan Scarecrow omna atanga hruai son ngalin thil omzia engkim aron shilta a gas station anron thentir phat atanga lo en thak char to thu aron shil ani soizom zelin hetlai hmuna anron kal lui chu anti sual hle thu shilin let chu thil har satak ani thua shil telbok te chuan es ne na chuan farp si chu kalsan mai turle mun himlama a hruai thei thua shil le zel chutia amiton thar hanrin ngal chu she deuh ma se es chuan du thlan tur danga nei lo ti hria in zui chu atum ve ta a te chuan kal dun zelin in te hi an va thlenga ta chuan an kar kha lo om ve rengin es chuan chu pa chu an karu tu ti po a hrethiam ngal chutiang chuni ma se bel tur danga nei lo awang chuan es chuan rin chu ala tum tho ti chuan in te lama lut le in ta chuan chu pa chuan thil om sia dik tak chu aron soile ta vek huana Scarecrow zong te chu mishing vek an nia lo nei tu pa in ada tir chuan an da nung nge ani chuta chuan tang rengin ril tram le tui halin an thi ta thin ani chu thua soizo chuan chu pa chuan in chunglam kokin ruang lo in fun wa mai chuan koka lo nei tu pa chuan chutlai hmuna local chu alo that mak mai zel ani heti anun ron hle chan po anupui chu khwal jin hoin an lo tha to wanga thin rim hle ani chutia anin shilfia mol lai chuan kong khan hnunglam ron rek chu an shele tatlat chu vele chu pa chuan barrel lam chu es ko muin rang takin es po barrel phena abiruvat abiru fel chau mo ti in lo nei tu pa po aron lut ta a chu pa chuan kapa ti na lo aw nge hemi te pani hi pa fa an lo ni reng mai chuta lo nei tu chuan afa pa chu farpsi ni ko shelova om reng chu chera phuar turin an shil ngala chutia an chetalai vel chu es chuan thom chua lau taka aka lo hupin alo thlir ve reng ti chuan farpsi chu chera phuar hlomin chumi hnuwa ili mayan khuna chu an la thlale a ili mui chu an lo thui ping fel diam to ti chuan ili chu khosa khai kangin lo nei tu pa chuan a kut ding lam chu alo thil tlang mia mai ili po chuan na ti hle in au chuak thei si lo chuan a room chia mai chumi hnuwa aban le lam chu thil tlang le tumin ma se es chuan a lo khongai to em wang chuan a biruk na atanga lo chuakin top vat turin aron ti chuak phong mai chutia es na torpo huama aron chua ta ka wang chuan thil thalo tak a thlen ringin a fapa zok chu alo ching vat es chu ron la phei zelin thir zum alo ken ruk chuan lo nei tu pa chu ron via tuma ma se ol sam takalo man betin es chu ato thal top ni ko shelovin om zui ngala nakina chuan a fapa chuan lo nei tu pa chu puin ili chu Scarecrow ang chuan an khai ta a an zo fel hnuwa a fapa zok chu a kir le vat avalu hnu chuan es chu tlan chuak tura puin an phorna de chu an phel soka ma se an chua ma hawin lo nei tu pa chu aron lang le ta thut a fapa chunga chuan lung ni lo hle in a fapa po chuan a thil te chu top san to turin a lo ti ve lom mai
baka anu thi na chu accident ani thua shil tel bok shathiam ni om tak chuan lo nei tu pa pon alu apung muta chuti lai chuan espo a hwai sen na zong zong som khomin alo tlan chuak vat satlan chuak nu chuan lo nei tu chuan a fapa in a phat san le a thil ti lai a chaw boy awanga shemna na ngonga aron vit ta thut mai chuti lain espo vaimim bukara lo la tlan zelin kalkonga chuan scarecrow pakat mai khu na an hli chuan devon lo thi khong reng chu a muta thut mai a thil mu chuan thong le in ma seril rufim put le vat tuminan tlan som le a tlan zelin scarecrow dang hi awa mule ma se arin lo deuh main lo nei tu pa kha alo in chei dang lam chuni in esman tum chuan aron phar chuak thut espot lan chele thuain ma se topa lo nei tu pa nen chuan anin nang ching le ta a es chutlu in lo nei tu pa in manaron tum chuan a thil zum ken khan a maya alo fit sia mai a ke te chuan tlo chor chorin a hun tha nei chu bo pel tum lo chuan an tlan le ngala chumi nu dewa es chuan pharmacy room thom shia in ambula scarecrow chu a mai khuna an hlip vat aban an kilna te chu phoi vat an tum boka chuti a boy lai tak chuan lo nei tu pa bok chu a hnunga lo ding ringin es chu aron nam thuk nuwa arek bet ngala pharmacy po chu lo thin rim hle in aka aron an lui nuwa tongkam chetak tak chuan lo nei tu pa chu aron an khuma chu chuan aril ro lo la pengin esport chu atlan chele thei ta hlo atlan pa chuan facebook ral thom te chu shezut zutin ma se ding lo chuan atlan zel atopa vaimim mun chu chua san thei ta hlowin ma se a in chui ta hlo mai tu in alu chun na takina so a ni ko shelo chuan om ngal bok nakina chuan car music thoma wanga ron har le hlolin anda chua chuan car loading reng chu a mutakhia mai chu vele theile theilova car lama wak phei chok chokin a thei angaring chuan a au reng boka ma se car a chuang te chuan lo ngai poimo lo hle in car chunga an lo in khe rulai vela wang chuan thil danga buai manan ni lo espo chu wak zelin car kong khar te chu hon tuminan ban chok choka chuti lai chuan lo nei tu pa lo lang thutin es chu vaimim mun lama bok chuan a hnuk lut le ta zal mai ti chuan a movie top na chuan es ta chen ho chu lo nei tu pa chau ak lo ni turin anin khai ta wa hlom mai ani ole ka video clear tu zong te in savai chunga kaloma video dot le kanin mule cheu donia mang cha vekule